Thuthar la khawm tu te hmaah chuan gonga chuan gong group leh Fenghua group te chuan Qingdao project ah an thawh dawn tur thu hlim takin a puanga. Project turu tak a nih dawn avangin mipui bengver zawng tak pawh ani reng bawk ani. Chuti laiin mipa naupang kumlimi vel hian gonga chu alo kwa. Pa ka zawng hmuta che alo ti. Gonga chuan a ngaihna hrelo zetin buya min hai niang alo ti. Ka hai lo che khang hun chung zong khan min ngai sak lova kan thi lo chawa sin ti in lekha gong group silom na hi alo hmu. Chu vele naupang chu gonga chuan a pom nula a chhuak pui ngal nal nal. Tuna chuan pahau sadeu kan nei ta ti in da bawa chu anui chuak vur vur. Pona anu in alo hmu. Kumga liam ta a san khat hun a man tun pui pa a hmule chu a meng phok na sa. Pakhat pahnih pathum pali panga paruk fa paruk ngot mai arwalin alo nei chuni in gonga fa te ve kan ni. Ama chau chuan naupang ho chu alo enkol se lian ve a hausalo ma se an ngei bik lo. Gonga chuan a fapa chu a chu sak dei hlawa wangin tilsha swalo thu suyin da bawa chu shwai ho tuma. Ma se gonga chuan tunge ni alo la shireng. Anu po khan alo song zui chiama ma se an mu chuak zo to lawa. Hotel room book tu po kha alo ni si lo nen. An bei dong to alo ni. Kumga chungi bova ka fai lo shing boka. Da pina mai seilen tir lo mo gongan ati chuan. Rethei hle mai la kholaya chuan karya pui bik lo chuan ni hi. Beti chuan alo ti vengat. Chupo ni se ka fapa hian nun nuam le enkol na thaso khi a pho ni. Chu ka fapa min lak sak itum ti na em ni. Bilian khatal min pek nga yang ti in. Beti chuan a pek phal a ring lo. Ma se rin lo takin bank card chu alo phor tanul maya. A hnung lama password siya kin a pe. Min lo ti boy to mea suang che ti in da bawa chu kara chuan a da a. Idu chuan kan company ya I thoom kan lo rasak don sen ya ti in an tlan san zui dai. Kati mai ani kha ka fapa kha min pelet le ro hetiang poisa inga tan ma kati lo da baw ti in a chapro arwa. Engpo ni se ka fadang panga ti so chu mu po I mu lo to pang ti in a in se ro sau. In lampana a in her chuan tonginen anin supal. A bank card chu a thlau pa nge. E heu hei chu chung kutla chia fanu. Lintianan a kalsan nu a. Mil siat lau laka som pai ta ka ani hi. Alo ti deu kera. Katiang milak lak lau lutuk ka inga tan ma katilave. Veng chale ro. Nang lau midang alo kopsan vering to mai thei che anya. Nu thau ti in. Beti chuan alo suher ve soka. A kalsan dai. Ma se ATM card ka a thlau pal lau ka. Tongi chuan charin alo man sak mia mai. A man a piang chuan gonga phone a chuan alo lang zel box siya. May chelak lak lau tak sumdo lutuk ti in a phun bulbul. Beti ero ATM card zongin alo boy vele tunga. Katibawa ni mo avan siya lau tak. Ma se apoy chuang lau kapmang don chuang lau va alo ti ol sam le eto. Biberin gonga le afapa lau impom lu chu alo ngak vering tunga. TV lama an chan chin te chu alo shevek to. Chu chan chin chuan an company a ngong don ti po a shetel vek boka. Ifatimak ve poisa ti a ifapa ilo la kir ringot. Anu po alung lenga nga sin ti ina lau hao. Kanuka me che chalaw takani lom gongan ati po in. Chu nu chu kamu vedu shim shimani lau shwai hoang che ti in alung oi thei lau. Da babu mu hir po chu alo hara. Apa ti in chu ro pui ati ngang mai. A unaw dang tenien chung ko kima han chen hau na tan chuan a itlia. Apa chung kama chang chuan nupui ni alo tum reng ti a she chuak ta. Asana mang chuan a unaw te chu a vashil vata. Paswal takani chu nushon kan ni doona mo. Min lau zong mua nga lim tekin kan tuang chu tina kalayin ti in. An lau tenjim ve em.
Biberi te pawh beti hmuh turin an lo inphur chhuak ve mek bawk a. Putar pakhat hi an hmaah chuan lo tluin min su ani ka ke tlak aniang an a lutuk tiin zana dumna pawisa a lo phut. Arbaw te unaw khan lo hmuh in chu putar chu an lo panvata. Biber lo ding reng chu lo bia in zana dumna a pek du lo awang chuan thalo an ti thu te an lo soya. Pu I phone ka lo hmang video in kan lo lak sak vek ang che evidence thatak ani dawna sin an lo ti. Chu pa pawh chuan a lo pe ve mai a. Naupang te la chuan phone chu an tlampui ta dai mai. Putara chuan a ui hli a lo zui ngal. Chu chuan a ke chu an a tak tak lova pawisa a du awang chawin a in tina der ani ti chu a tilang chiang hle. Sanbaw engi heta in ti beti a lo ni. Biberi chuan hei hi ifa te em ni an fing fel hle mai yan kol tha hle ni don hi khoyangi an pa awm ve ti in a lo zo dua. A thito a beti in a ti chuan a tupa naupan lai an ang viau chuan a hria a ma se a thito a ti ta ka chuan an ni chu a ring talova zanria treat a tum ta zawk ani. Restaurant chuan tongi le a bial pa thanate an lo chol ve dawna beti te an hmu chuan tongkam ngei om tak tak te chuan an lo tong khum le a. Kan chung ko thlau thlak ke ero tong group executive kanin thlau to hle mai tongi chuan a lo ti vel. An ni hi kazen an ni ma se an til soi te chu beti chuan a lo ni vel mai mai a. Tong group chu chutiang taka ngai san tlak an la ni lo thu in a chang. An kalsan nu po chuan lo zui zelin tongi ban bun abawa iruan ni lo mo kapa in kapian chamlom pui na na million chuang man min le sakani kha an lo ti le ka khoi lo shim shim engtin nge karuk thayang beti in a lo ti ve tlat. Rulo la chuan helai hmuna eitur tlom ber po sing hnia in tran hi in ei thei ho lovang manager min dap sakte tongi chuan a lo ti le kher. Lo pe mai ro ani lo chuan police ka kaudon ania wanga chuan a lo ti ve bok. Beti du lo chung chu an lo man bet luya. An han cheka engma an hu si lo. Biberi po chu an laka chuan a thinarim hle. Chuti lain gonga le dabawa te chu gong group company building an lo thleng ve che a. Secretary chuan an film chua thara chuan ton quarter chung rangot po a billion chuang an hailu to thu a lo soi. Api chuan a lo khola tongi khan a phone chu lo chu sakin a ra chha sak vek. Biberi po chu khoi atum le ta a. Beti ero chuan a lo chan ve va thung. Chutia an rig lai le lai chuan enga tingi anu in hau tirian sheta dabawa te pa fa an lo ni. Biberi chuan dabawa nu ani chuan beti chu gonga son thlak na nu chu ani ti a she thiam ngal mai a alom ru hle. Gongan I cha mo a lo ti chuan beti chuan alu a lo thing. Tu ngei ni a tu falu bok ngei ni thanan a lo ti chuan gonga thian rim chuan a lo tlo char. Biberi po chuan in trong thei dun boka in chak lo viawang a lo ti ve bok. Dabawa chuan apa ni hi gong group president ani hi o a lo ti chuan an phusoka nangma ini ti kan she lo lom kan la hmungai si lo che a. Nilo ini thei lovang he nu ina nawani na kha nangma hi ini thei lo shim shim an lo ti le a. Tongi chuan engza tin nge he nu hian lem chang turin a roi che a let ka pe theyang che a lo ti vela gonga chuan a lo beng chor. Tong group le gong group tho ho tumna po chu a ti top ngal vek boka. An ni chuan an lo oi lo na samaya an lo nui zat vel. Secretary chena te an lo thleng ve ta a. Ani ero chu gong group assistant ani ti an lo she hle. Lo hek vel an tum lai takin chibai Mr. Gong ti in chibai an lo bukral thup thup. An hoi tamaya. Manager ho chuan chingchi in ngai dam an dil ta. Beti takngel po chuan an thlawang chu a hau sak du lo. Chuta tongi chuan ka bial pa hi beti bial pa hlui ani a. Midang laka arinom lo sana.
chu wang chuan lintian a hian a then ta ani alo ti leh sawt sawt fa pawh a ngah mai a tih tak ziela phe chuan midang ila thuk ruim ni tiin gunga chuan alo zawt chhar chhar ai da bawa chia hi nichinami naupang te kha chu a classmate tian ni kha beti chuan alo ti zung zung tungi chu an hruai bo ta a pi beri chuan kami ti kha ifa te an ni lo tak tak amo alo ti ta ka chuan o ni lo kapi min ti bai su a ti le tlat to enga tinge pa ti a min kau si gongan alo ti ta ka ai ro chuan isangin email thasi a pa tel lovin an sei lian bawk nen an pa a an ngai deuh che ani mai thei alo ti dai da bawa pawh chuan unau mi padang anei lo thu alo sawi anu chuan a unau dang te chu an chhuah hlau ti alo hre ve kar ani dawt ka sawi chuan pasal ka nei tawmia lowang beti in alo ti thura pi beri nui alo za hle ani chuan naupang chhuak ta ti kha va hruai le ro u tiin gunga chuan a bodyguard te chu a tira pi beri chuan lawin rol ve lo turin gunga chu alo khak kapi engi zia hi alo ti poin ipi kani lo nang hi ka tupa tan po ka du lo che alo ti vel gunga chu abang bo tel tel da ba wala chuan nu enga tingi apa hi han vak vaka ka hlawania alo ti bok a tha e in ti chuan lo ti phot mai te u ti in gunga chu ho tuma da ba wa chuan a zui ho ve le mai bok poisa anin pe fel ve to tlat samba wa te chuak ta po kha bodyguard thau khan an vasong tange ya an lo bi ruk san thei lo mai pi beri khan lo mu in an ina chuan a in hruai ho tir zaya chuta chuan an u nau dang te po kha an lo oma te bawa zin bawi le sin bawi te an lo ni pi beri chuan a rukin an sam chu alak sak mial miala u nau ve kan ni chuaring DNA te sak atumani a hnu deuh chuan beti po chu alo ho ve ta a pi beri an ina alo run mai a muthut mai chu makati dewa miswalim min uma min chan himani ina kan hruai ho ve ni hi an lo ti ve le pi beri chu a thap thir vel amal thin zia te chung te en kol tu anei to lawa wanga naupang ho bula chu nuam ati zia te alo sawi kawng hi in pa hi om ati chuan a thi to car accident in heng ho hi ka fa tian ni lo ka falak tian ni hi a thian te bula a pa hian a hnu chia ti in beti chuan do ta shil a chan po a fadang te chu tu ma in an thu sak adu to lawa wang le gungan shelo sela adu awangin a hmel sha tha po ni lo petar bula chuan engma a soi tha du lo pi beri chuan sam ho te chu test tir turin a secretary bula chuan a pe a company ya po beti chu a ron thok ve chen ta da ba wanen po anin hmunge nge da ba wa chu chauka a lu tru in a u nau te chu awa beru a tungi apa nu pui hwal chu ala hriat lo thua hril chuti lai chuan mengi alo lu ta a ani hi gunga nu pui hwal chu ani eitura chuan damdawi alo pawlh ru a chu gunga pekatum da bawa chuan alo hmu renga mengi po chuan ehe nangte hi gunga fa kha ini mo inu tur ka ni hi o tiin felmel tak chuan alo bia a ai nu ka nei sa renga lom supa khan engei pol kapa thai tu mani mo da bawa chuan alo ti chat a teu lo mai kanin nei chep tu alom nga nge ka thar ringo tang mingin alo ti chuan kapa ka hrilh vek don da bawa chuan alo ti le tlata mengi po chuan a hrilh tak tak chu a hlau dewa alo dang bet an thawm zung zung chu ar bawa te khan an lo hre veka an u nau pa chu an ngei twa hle mingi chuan da bawa chu room pakhatah chuan a dah daya sup chu kengin gonga chu va pe kalomi tikhan lo da mai ro da bawa kawa ko ve lukang alo ti chu ve le mengi chuan nichin lok khan ka hmu a
anu bula a kal tur thua sawi a lo ti zai Davao pawh chhuadan tur a lo dap ve char tawh a supo kha gunga chuan a lo haw puk chutah damdawi a pek kha lo thawkin lum a lo ti chho tan ta a mingilah chuan lo hnaih hrut hrutin fanei a duh tawh thu te a lo sawi ta mai nang hian keiin turah hian damdawi i lo pawlh ruah ni maw tiin kawngah chuan a lo hnar zel a mahse a che hlei thei bik lo Davao a kha eng tin emaw a lo chuak thei hlo a anu chu an thil tawn dan inkem a va hrilh vek thilpui a thlen hmaah chuan kawngka chu an lo kik a buai ri a mingin a lo ti pawh in kawngka chu an kik lui tang a mingi chuan a lo hawn sak chu veli an lo va thlu tawp mai gunga chuan peti chu a hmuh chuan a lo kuah bawr a mahse a ni chuan duh lovin doctor a ko sak ta zawk a chuti laiin arbao a teuh nau pawh Davao a ngaih ven turin superhero kawr ha in an lo kal ve chat doctor sarah gunga pawh chuan ngai a rawn aw leh ta a ziangi erawh hnikhaw hre lo chuan a lo la thal reng mai secretary hnenah chuan ziangi hi a va hruai haw ula engmah an ni nen emaw ziang group nen hian insumna kan nei tawh lo tih hi lo hrilh nghalang cheuh tiin a thin a rim hle arbao te chuan gunga chu an rawn hmu thut a tlan chhiat an tum a nilah chuan a lo man hman si nang nih bawk chu engtin nge hetah hian in lo lut theih tiin a office ah chuan a hruai lut Davao a pawh chuan ka pa hnenah ka kal duh leh si min hruai rawh tiin anu chu a kai thut a gunga office lampan chuan a tlanpui chawn naupang te chuan Davao an buaina a tawk ni a an hriat avanga lo kal an nih thu te sawiin ngaidam an dil ta rev a mahse gunga chuan beti nen hian engtin nge in kawngkai dan in nu tak tak a ni em min hrilh phawt ula ka chhuat tir ang cheuh a lo ti ve ta